Ole rapzung channel min lo thlir saka min lo ngai thlak sak thin tu te in zawa in chibai le vek ule Hebrai wal Abrahama episode somna ngai thale ang o Abrahama le athian te kho sakdan phung shim shima hian ralveng tur sipai tam tak nei the nilwa Abrahama mamre le eskola te ho po hian sipai te chokol ve bok ma se tuman an kol tam lova an han in chhun khom ta ka chuan sipai ti thamzet an tling ve chawani sipai tam tak han ti tur em chuni lo ma se heng sipai te hi an hwai senin an tum aru tlang em ema ro man na fel tak nen chuan poi khoi tham tak zong an ni sahong sei tam tak ken tur pon nei lo wangin atam jok chu ke in an kalmaya aniran asoina mun lama chuan an thok phei ve ta a an ma asipai tam tak kalte chuan man hmona em tur an nei lo wang le an ral lak sum te le an sar hruai te nen an ni awangin an kal chak hlei theilowa an ma ni sipai tak po hi thaler ni sa in a em chau ve to awangin ni khata an ban chu a thui lo hle ani an hnunga Abrahama le athian te hoero chuan tumru na lian tak ne na an ni awangin ma an son chak em thunga an ma ami te chu an hnai sot hle maya lalte kong pui an ti mun Abrahama ten an thlen chuan tlang pakhat atangin an thlang phai ruam chu an zuk thira an be seilok ang nge in an thlanga chuan sipai puan in inzar dul le an mi man te an da khom hi an zuk mu a kedor la omera le athurwal pui te sipai ho lo chol na mun hi tuipui alkam lok damaska khopui bola thingtlang kho pakhat dan an ti bul hian nge a Abrahama po in asangong sei chunga tanga chukin an thlanga sipai chol te chu azuk thli thlai ve a puan in inzar dul kara an mi man te omna vel chu a han thlir kwal thuaka an omna hmuna anera chaw ema aron tluk lu ni atang khan lotalo chu aril ru a engdang ma a om theilowa wachan chhuah dan tur ringot chu a eng hel berani an thanga lal inzom khom sipai te chu an tam tham em awangin han mu ringot po in azam om em maya an thil ti tum chu a thak ria washiat na an neya Abrahama ero chuan heng sipai ho hian fim khurna an tlak chamzia alo shet to awangin chuti lua chuan a hupur lem lo thungani Abrahama chuan a thian te zam mel tak chu ti zang khai tumin an inrin tok lutuk na khwan an chunga chiat na aron thlen don ani hi khutiang sipai indo hne na changa holam khu voi tam tak ne a an om thu hi ka hreto asin aron ti a mamre chuan nui chung hian bum fin thei an ni lo ni mo alo ti ve boka nui chung vekin Abrahama chuan chu tak chu kho chak ho mak na chuani indo mi sipai huai sen pui po ni se chapo taka an om vele an chapo na chuan a ei chethina ni aron ti a hetianga Abrahaman a han thlamwa na tang hian midang te po lo phur thar le in an thanga mel ma te be dan tur chu an rel tlang theita a lal inzom khom sipai te chu an ma ni puan in thewa lungwang em in an mu a engma hlau tur oma an rin lo wangin an puan in te chu in hnai te in an kai hlom boka chu tak chuan Abrahama ril ru a ngai to na thatak aron peta a zana lo thenga sipai ho ten an ma ni mut na theu pana an mut fel vek nu chuan Abrahama le apol te chuan thom dim em in an ve thata them maya pol tam taka in siamin pol khata mi paruk zelan oma ti chuan sipai zaruk te chuan an mel ma te omna chu an hwal kim theita ani thom nei lo thei ang berin ralveng tu an lo da te chu an tuk thlu mea ti chuan an tum tur lampanin pol tin te chu an kal dar le ta a sipai ho puan in atanga hlalo te a an ho tu pa ber Abrahama thupek ngakin in ring in an omhloma ti chuan pol tin te chu an in ring kim ta ti Abrahama na shet chuan ring zethian khaile a han ti tuara pol tin te chuan an bitum theu puan in chu arwalin an bo ta huk maya puan in an bo rual hian a chhunga lo mu te thin ti thong thei ang ber tur le
anasa thei angbera anti chi ai theinan an orol top topin an rak vak boka a then te chuan an ngun namin puan inte an lo hlap ri thruai boka an ri ta teng tung mai ni sipai ho puan in le avel te chu thom hlau om le rap thak puin alo khat zota a puan in chunga sipai ral muang taka lo mu te chu hlau le thabarin an ron zuang thowa an chi ai zota a then te phei chuan thoat ne na formin enge an hlau ber po an shemu mal theilowa an rak ve vaka tlan chho ngai na po an shelo mel ma ten an ron be ni ti hre tu te po in tu te ber nge an mel ma te ti an hre theilowa an ma ni le an ma ni te po an in ti hliam nual bokani puan in atanga ron zuang chuak chhun te po na lo chang ho te chuan an lo that me zel boka hetianga an buai lai me khian anira po in sipai engemaw zat hruain mitang te an da na lama phein tang ho te chu an lo va chhuah boka rin lo lutuka lo zalen ta te chuan lom in Abrahama le apol te chu an tran puin an hriam hrei mu ang te chu an ron lek chhuak ve ta a khaidiat lin nala phel kim lo te po in an khaidiat te chu mang tangka in melma te chu a hu howin an ron be ve a sipai ho tu te chuan an sipai te chu an thunun thei talawa an ma ni ngei po melma te kota an tu lo chau to ani melma ten an ron be ni ti an han hriat phut thian lal kedorla omera le a thian pa lal amra fela te chu thom no po in bel mu mal man lovin an puan in atangin an ron tlan chhuaka anni angbokin lal arwaka le tidala te po thabar le thophang in an ron tho chhuak ve boka elam kholal chuan thiante u inral thuam kha chu watru ai kuptara lin min ron beye aron ti tuara an ma ni ron be tu te chu sipai tam tak an ni an ringa chu tianga sipai tam tham chu ai kuptara matang lo chuan an ron tho thei aring lovani an lal le ho tu te po an chi ai na sata wangin thim thama an ral thuam in chu in an in su buai na samaya hoi hom na in muna chang thei talo senir lal chuan a chhia hlo a han ko tuara valet khoya nge I om mido izepa karal thuam min ron pewat ta che ati a ama veng bik tura ada a chhia hlo pa chu alo tlan bo man dai to si a lal sipai ho te chu sahim na zongin an tlan dar chuma to ma an in ngai tu man to lo an lal te po in an sipai te an ko kir thei to lova an sipai te mei ko an tlan chelai chu an thir liam vong ringot mai ani tuna chuan theito patron lo kho ve po tumma se asot to lo Abrahama le apol tengun nam le thal laka chuan kedorla omera le a ho te chu rei an ding thei talawa lal ro pui tak pali te po in an in rin ma le an rin ai ma da in an top nani a thleng ve ta ani jingkhwa alo war chuan chaw in Abrahama chuan a ma za na an in do na mun te chu afang kwala an melma tlan chhia te hi Damaska khochaka Hebron khothleng rakin an han nge ani chawle rol taka awa vel lai hian aril ru a lota alo lut le wata an wachan chho ho a mu piang te chu lota omna an hriat lo azot zela mi then khatte ero chu tong an in hriat thei lo wangin azot le thei lova azot thei ho te la in lota omna tuman an lo hre si lo kedorla omera le apol te sipain sala an man khom te hi nam sang an ni hloma an ram run te atanga heng mi te hi hroi khom an ni hloma wangin an tong le mel te ba ka an pian zia te thlengin an in ang lo tlang hle ani heng zinga hian refeim mi sang tak te ham khwa a zuzim nam adum cha em te kire thaim khwa a emim ho tlang mi kol sen tak te hor ho te amalek ho te le amor ho te an ni noi wangin an hoi herpo ain ang lo hlom ani hetia awa kwal vel na hian Abrahama chuan mun pakhata Sodom mi te lo bok khom lai hewa muta a lota po atel ve nge ringin phurzatin awapan hnaya Hebrai mi lota omna in shia avati a
an zinga pakhat chuan zan hmasa khan hmu a tuna ero chuan a omna a hriat to lo thu alo soya Abrahama chuan beidong du lovin lota chu ala zon chhun zom zela mun pakhat akal lai hian ral khata aniran alo hui lo hiawa muta a hetang tlan chuak pa hi chuan alo tal ve hrip to na ni awangin lota hi olsam takin alo hmu a alo thut pui reng to a anira bula lota thu awa hmu chuan Abrahama chu atlan phei wata lota hmela hmu ero chuan aril ru anata em maya fapa ang chia lo en thin lota chu natuarin alo then tlok maya Abrahaman a han en chian chuan tang dang te ang boka ake a an thlin na chu alo vung duk tluk maya Abrahama chuan thlabar mel tak hiam ka fapa engti ziange ni ta ti pa in abula a thing thiropa lota lu a chuan akwa ta vong maya lota chuan apa mel chu theilovin aron ena apa hian ama nun na ngei po thalel zo lovin he thaler mun ral tria alo kal le zel hi za thak atingoi maya a in thiam lo lutuk chu amit tui alo luang chuak zoya kapa chhuasan lo che ila chuan hetiang chen hi iron kal angai lo tur aron ti a Abrahama ero chuan ngoi hri turin alo ti a lota kena ko pa in anira hnena chuan thianpa hei engti ziange ni a han ti a anira chuan min hlin na thir khai diat ka ti cha hnu khan lota po hian tal chhuah ve tumin a thei to pina be ve a keipo in zan nga chung zet ka be kha zan hni khat leka tlingtla ka lo tuma kei ka tlan chhuah I hnen karon thlen chuan ama chan chuak turin iron tho chhuah nge ring si a iron kalbuai ma a ron tlan chhuah atum ve na lama ake atina zo ta ni hi atan chuan inun na hial po ipe phalti a hre chiang si a ati a thulung chet thak athang chak ang bokin thulom ompo hi athang chak thin Abrahama le apolte ne na an chan thu po hian Sodom le Gomora khwate hi rang takin adeng chuaka anral laksum tele mishing tenen anron home kaniti Sodom khwa in an lo hriat chuan akhonot tak mewin muak turin an lo thok chuaka Sodom khwa an ron thlen ma hau po in thingtlang khwa te tak ngial po in lal lokal ang main Abrahama te hi choi moina an lo hlan ani Abrahama te chu Damaska atang hian tuipui al marlama kalin mamre kholama hon an ril ruka mamre kho thlen ma a thingtlang kho pakhat Salem khwa an ron thlen lai phei hi chuan khomi te hian an lo lom ema lalro pui tak lo mi khwal tur ang che in an lo in pua cha ani Salem khodaya chuan latak takatangin mi chitin reng an lo fuan khoma an chung khat leina le mangai te an ron tel ve be sein ngak lel emin Abrahama le ahnung zui tu te chu an lo ngak thup mai ni mo tur nei ve lo te po in an mi te zalen na petu Abrahama le athian te sipai mu chakin an lo kal ve boka indona a neitu te lo hmu hi khove ram tina an uar ema Abrahama te sevruama heti taka an lo hmuak po hi thilmak ani shan lo ral khata Abrahama te an lo lan thei tangin mi pui ho lom lutuk chu an ho dur to a kotan beng hlu boka henglai rama an ti thin dan angin Abrahama le athian ten ma an ron hruaya sipai ten an ron zuya chuta an chan chhuah ten nung an ron dola mei che ho te chuan an kor thul khung ron in belin khwang le dar ben thek le rimoi chitin reng nen hlim ema lam chungin pasal tha te lo ho chu an lo oya thipuin thingkung a chem bu suaw ang mai hian mei che ho lam chu an bu suaw mai ni Abrahama le sipai ten an hmel hriat te hmu tuma mit an len roi lain a then chu lom lu to ka wangin an lo trap zoya lim taka lo in pom vong tela bolo lo in chibai nok tele au tre teng tung thom te in chu mun chu akhat ta a lota po zakhle ma se a in thlashung hlei thei bik to lova ngoi ringin apa bula aron kalve ani
Abrahama chuan asangong sei lian tak chunga tang chuan anma ni lo muak tu mipuite zinoi noi chu ngoi rengin a thlir vong vonga an pia hlataka mipui kar atangin anupui sarai po in aron vai lo hi awa mu ve ta a chuan na atang chuan chokin ke in anupui omna lama man mo takin atlan pheya anupui nen chuan an in kwa ta vong maya hetia Abrahama te no pa an in kwa vong lai hian mipui lama tangin thom dang lam tak alo chuak ta a hei ente u kan lalpa ngei po alo kal ve ta lalber dam reng ro se an ti ta sup maya an omna pia dewa sodom lal thar le a thui hruai te lo kal dam chu Abrahama chuan awa mu thei ta a he sodom lal thar latuai tak hian a u lal thut thleng aron ro chunga ani po hi a u ang tho ani ve wangin a hne na tang hian ro rel na dik le thiang hlim chu be sei chi ani bik lo lal chuan a chuan na sakor to lai lir chu tidingin abula khon bol pakhat hi an ko pheya lal ne na engemaw chen an in biak no chuan mipui ma a aron ding chhuaka ring tak hian Hebrai mi Abrahama le a thiante mamre a eskola le anera amor mi te kha he hmuna hian local chuak turangin in ni aron ti a Abrahama hian sodom mi te hne na tang hian engma abei sei lova an choi moi po a thalel bok heklo ami zia le an mi zia a in persan wangin an laka hian engma a phut lo ani mipui ten kutbeng thup chunga akong an lo kian suaw kara po chuan akal chak vak lova ama lom tak tu mipui te aza awang zokin le anti thin dan ani awang zokin lal chu awapan hnai chau zokani hetia mipui tam tak akal pel lai te po hian chapona pakhat ma anei lova omnom lo na riau anei zokani sodom lal chuan a thutna atangin Abrahama local chu chia lo thu oi tak enina lo ena a hmela chuan mal somna zukvur tur te po a anglek zokani Abrahaman abul hnai aron thlen chuan mi zongin anti angin kuna chibai aron buk ve beisei takin sodom lal chuan alo thira Abraham ero chuan chibai abuk ve tatlat lo maya chutianga lal chibai abuk tatlat lo chu mipui ho po makti in an phun ta sup maya beram le ran rual veng tu te ho tu ve maya an lo ngain chutia chibai abuk ve du tatlat lo chu makanti in an shil a hai hle maya lal za zel chuan mipui te an in shil tam a hlau bok wangin a thil ti tur chu ti wat atum ta zoka a chuan na sakor to lai lir chunga ding chung chuan sodom khopui ro pui tak khopui te khopui a cheng nu le pa te le he hmuna local khom zong te u vo in hian hun ro pui tak kan tong ta ani hi kan mel ma hlun min ti shom em thin tu te chu ti chimi in anom ta a he khopui ro pui chung chuang hian a pathian te hual himna hlom om tak adong le ta ani hi a han ti a reilo te a chol hlek no chuan kan pathian fing tak te hian an thil tum ti hlo tlin nan chuan thil mol tak le kan rin phak lo dai man ruwa a aron mang ta a hetianga man ro mol tak an ron mang du hi kan mel ma te deu so nan po anima na kan pathian te chuan thale rami wak vai bediwin le ranveng tu te thlengin mel ma te soi saturin aron thlangani hi ti pa in abulading Abrahama te chu a han ko ka mipui lam aron hoi le a o ka mipui du tak te u ni ro pui tak zong ani nge mai ti ro u nangni le in tu le fa te thleng po in he kan khopui moi tak lungmoi ang maya moi hi nangni le kan pathian tan an chan chhuwa dan hi chin chhiat tlak atlingani he kan khopui nge hi kan pathian te tual chai na mun ani sia aron ti le a Abrahama te chu a han kok le a in tu le fa te hne na hetianga ran veng tu mitlom tak manga kan mel ma te kan pathianin aron ti mual phodan hi soi chhong zelang cheu a han ti le piap maya Abrahama hne na chuan dak deu ar hian nang Hebrai wal Abrahama hian
kami te le an ro sum zong zong te mel makota tanga wachan chuakin iron hruai kir le a kan pathian te zong zong ming chalin ka nge na che heng mihring zong zong te hi chu min pelet le la ma se ti in athu soi chu a han top lai loka mipui lam che zia chu enin a o te a han thian le te te a chuta Abrahama te chunga thil phal le khongai thei in ti tak chung hian heng sum le pai te ero hi chu ka pe ve kang che a thei to paringin a han ti a mipui ho chuan an lal chu thil phal an ti in a thil ti chu an lo lom em a Abrahama te chunga a thil phal zia an soi sup sup zo chuan lomin an aw le dur dura an lom aw thom chuan an vel tlang te chu a khok rum rum mai ni Abrahama ero chuan Sodom lal ril ru hi aman chiang em a he an hne na hun hi ama ham thatna atana a man thiam zia te po a mu thiam vek bokani zalen nangai sanga chumi la let le tura hwai sen taka mani nun na po chan huama raldo pasal thaten an phu ang choi moina an mulo mai tur hi Abrahama chuan angai ngam lova anni aya he Sodom lalpa in choi moina a han chang mai tur te hi adu ta hlek lo maya he ril ru ver ther tak hi ani ran rual veng tu main a han hu phatlat mai hi makpo ati a chu wangin a phu te hne na choi moina hlandan tur angai to aveta a Sodom lal hne na thu soi adil zo a thu soi tura a han ding chuak ringot po chu mipuin an lo lom em a kutan beng dur maya mipui te chu ngoi turin akutin a han za pa mipui an ngoi thup lai chuan ring ze thian Abrahama chuan Sodom khomi pui le helai lo pung khom mipui zong zong te u Sodom khopui rim chezet chan chua hi katumber ani ozong lo a han ti chuan Sodom lal le a khon bol te chu an meng phok na satamaya Abrahama vek chuan in hausak na lak let sak le bel cha turemo in nam kalphung ka tei thei lo tak alo par chwa le thei nan ti po kani heklo olal ber katum ber chu ka fa pachan chua hiani jok chu ka thil tumatanga hlok na in lo tel ve ni chuan pathianin chu ka thil ti thalo tak chunga chuan ro rel ro se aron ti ve ta a lal le ho te chu an meng rang na samaya a khon bol ho te po an thinarim em maya an mi te chan chuak tu thu soi lai han po thut em chu an ngam che boxi lova an thinrim lutuk chu an sen op mai ni Abrahama chuan lal chu el sen mel takin chibai a han buk le te a mipui te hriat ngei tura ringin lal za omber ka thian te chuan an chan vo chu chang ro se ma se kei chu in pathian ten pasal tha a min siam to buka an hne na tangin engma phut ka nei to lo chu wangin ti in athu soi chu a han chola chuta ring takin ka pathian chung nung bera van le khovel siam tu ming chalin lazai mal khat te po phei khok chil na pakhat po kalalawang Abrahama chu kati hausakalom te itida ange aron ti chuak ta a Abrahama Hebrai mi in thu asoi zo chuan mipui ho chu an ngoi thupa afiam thu nge ati takti la chu an hre thei si lova a mel atang chuan afiam thu lo to pani ti an hre chuan an nui azat em maya mipui te chu an nui tawak wak loma an lal chapo takin mipui nui zat arin lo tak maya a han hlo tamai hi a thin rim em a akutin ngoi turin hanjap ma se tuman an ngai sang to si lova ati ngai na shelo chuam ama aran rol veng tu Hebrai mi chapo tak chu a en tatlok tlok maya Abrahama le Sodom lalin mipui ma a thu an soi lai vel hian an pia tlang pakhata hian mitlem te hi an lo in hor khom ve lai laya Abrahaman Sodom lal kalsan atum lai vel hian Sodom kholal hi mi pakhatin aron shil ru sar maya chumi atang chuan Sodom lal hian an omna chak tlanga mi tlem te om ho chu a han thlek ta fo maya an lalin enge angai ven em chu hriat chakin mipui ho te po chu an lal hoina lama chuan an hoi ve ta thup maya Abrahama po in chu ti taka Sodom lal le mipui ten mu an chak chu
tu nge ni ti in a han en ve ngia la ma se tu ma a han mu phasi lova chung mitlem te in hor khom ho chuan malam an ron pana Abrahama te omna mun an ron thlen hnai deuh hnu chuan alaya pa pakhat chu a ron dok chuak ta bika mipuin chu local tharpa chu an hmu chuan an phun ta sur sur maya enge mipui te chuan an soi hre theilo ma se an chezia atangin Abrahama chuan an ma ni pana local mek chungchang chu an soi ani ti a hre theya ani po a om anuam lo ve ta tlat maya mipui te chu makti wang chau ni lovin tri le hlau wangin an phok deuh hru lama an zinga local ve mek pa pakhat hian an zawain engtine motak aron doita emaw ti turani Abrahama chuan a omna pia Sodom lakchhawn bol pakhat hi avapana local so tu nge ani a engmi nge ani heti taka mipui khoi thei hi avamak ve avati a chu lakchhawn bol pa chuan Abrahama chu makti mel zet hian alo ena ishelo tak tak mo alo ti a Abrahama chuan shenang enge ka hriat na tur chan alo ti wata chu lakchhawn bol chuan Salem lal an soi fo thin hi ila shelo ani mo ati a lakchhawn bolin a soi laya a mel landana chuan thil engemaw ril tak in thup helal chanchina hian omin a ring ta tlat maya Salem khwa alo hriat ve dana chuan thingtlang kholian lem lo tak tuipui al mar lama om Jordan luipui phai lei thatlan tu pakhat ve mai ani a aram chevel tenen po inzom na an nei em lem lova he khwa mamre le betel inkar oma hian Abrahama po voi engma zat chu alo sum dong ve to thinani chutianga alo pal tlangchang te po chuan khodang te aya adang lambik na engma a hrebok heklo tuna heti taka mipui te le lalte po in an han ngai venta mai hi enge a chan hriat chu Abrahama hian a chak ta em maya abulading patong mo zet ne na chuan Salem kho chanchin hi chu ka hrewe nuala khodang te ang boka lal an neitu te po hi ka hrewe bok enge an chanchin danglam na bik chu I hria ani chuan han soite khai ati a lakchhawn bol chu Abrahama bula aron tol hnai heta odim tak hian an lal mingso Melkisedeka ani a lal le pui thiam ni a kop bok ani ome engsa kho pui thiam nge ani pheizong ka hre phabik lo ati zo chuan zawak lo hian a han nuya henglai vela thingtlang mi le beduin ho chuan solal putar to zet so tlang te lo pian ma atangin a om to an ti nge asin aron tile a thingtlang mi te rin dan chu a chezia le hoi heratangin anui zatle ani ti a hriat theya Abrahama po alo nui ve maya ani tak chu ma se atun manuna tangin engkim achiang vek mai lovem ni aron tile a lal upa chuan adar a han chin deuh aka ni e tiro andu ang chuan lo soin andu du te chu lo khuk pui ve ang hmiang apoi hleinem a reng thu a Salem mi te chuan anlal hian tun ma chanchin anei lo antimau mai le ngala amak khopasin aron tile a Abrahama chuan Salem lal Melkisedeka chanchin chu mak atitul tula ngai nep ngot chi ni in a hreta tlat lo maya mana Damaska khochunga sematha an buai pui tenen po khan in zol ta riawin a hreta nge a mipui thoma lo hnai tel lai chuan Abrahama po a handak chhuaka chulal dangdai tak chuan aron pan mek hi awa hmu a chulal maktak aron thlen hnai tak nu chuan a hmaloka chapo taka lo hoivel Sodom lal le a khon bol ho te chu an bet deuh rok hian a hriata helal thom hnomol takron in bel samle khabe hmul war vo sei tak nei hi lal ang po in aron in duang si lova lal te ti thin dan angin tuma tir che emaw khon bol emaw a hnung ron zui tu an om lova mipui omna hmun aron thlen meu chuan tuma ngoi tura hril hran ngai lovin an ngoi duk mai ani Salem kholal omdan an soimak tak te hi Abrahama chuan adik le diklo po angai to man lo Sodom lal le a khon bol te baka mipui reng po in helal hi an ngai nep lo ani ti ro chu
an hoi hera tangin a hriat em ani atun hmanun makti le musit tak chunga lo soitu ngei po kha tuna zet chuan an che chang ngam reng lova maktak main ama chau chu an thlir thup mai ani chulal chuan aron hnai tak china phei chuan Abrahama poin thil emaw maktakin aron khoi hian a hria a chupa mit khur thuk takatang chuan he hun hi ngaklel takin alo thlir ni hian a hriata a hmela chuan tuna ommek te po hi lo musa reng to hi a ang em bokani inti pa ngai tum takin Abrahama chu a han in thing vela ma se engma so chuang lo he salim lal nun le atharau hian inzom na thuk tak nei tlata hriat na te po anei ta hialani abul aron thlen hnai taka chuan a hmel po alo en ngam lova ama a chuan a thu soi ngakin Abrahama chu a kun tareng maya Abrahaman alo be sei angin Melkisedek chu aron tong chuak mai lova zai zirin abula mi pakhat thi awa huya chupa chuan changle wai in hi aron pe a ursun taka changle wai in chu a thoi zo in chang chu a phel le lam le wai in chu Abrahama hena apeta a athil pek chu enge ani po en mumal lo hian Abrahama po in alo lave mai ani chu salim kholal chuan mipui lam aron hoya Abrahama lu chunga akut pani ngat chungin van lam a thlir chawa khun emin nang Abrahama hi leile van neitu pathian chuan malsom chesela pathian chung nung ber ikuta mel ma te petu chu malsomin ombok ro se aron ti chuaka mipui te chu makti le angai na shelovin an ngoi thupa sodom kholal po achuan na sokor tolai lir chunga thutak thilti theina a phuar hlawma om ang main a thu khong reng mai ani Abrahama po in abula laldang dai tak chu ngoi rengin a thlira langsi lovin ama a chuan hip be in a om tlatin a in nge ani gerizim tlanga alalpa nena an in biak tum ang mai kha ni ina in hria a hlauna kara thamuan namak takin a thinlung aron lua si ni in a hria ani ama a chuan za taka kunin chibai abuka ama a chuan za taka kunin chibai abuka mihring pa ngai mai chu aniloti a hriat awangin a chanchin chu hriat bel adu ta hle maya Melkisedek chuan Abrahama chu akai thawa Abrahama chuan aril ru azo na tam tak omte chu azo chhuwa ngam box si lo wangin ngoi rengin a entaringot maya Melkisedek ero chuan Abrahama ngai tu na zong te chu a hriat pui vek ni hian a hriat thunga ma se engma a soi chuak du si lova salim lal a en lai chuan khovel chanchin dang zong te po muthein Abrahama hian a in hre hiala athil hriat du zong te chu helal mela hian voi khata shevek thailo ma se amit meng thuk tak a han en chuan hun lo lakal tur te po langtlang vekin a hria a ama chu fel nalal nu le pa po nei lo tha tu po om lo pian ni le thi ni nei lo pathian fapa ang maya chatuan pui thiam niberin a hria ani Abrahaman lotale anupui a chan chhuah hnu chuan lota po in Sodom khua a athil ti fel turte ati fel hnuwa apa Abrahama hena kirle a intiama a hmela chuan a in chhir ve tak ni te po in a hriata apa in thina le boral na atanga aron chan chuak hi alom em bok he alom na tak hian apa Abrahama po atiloma lota thu soi te po hi aring hlel phal to lovani ti chuan lota chuan Sodom lam apan le taria apa hne na ain tiam nakha tha engemaw zat aral hnu po in atakin a hlen le theita tlat lo maya aril ru po tuna chuan a hnual zo le ta a anupui le ami then khat te po in Abrahama ril ru hi an hriat thiam pui awangin an khongai ve em ani Abrahama ril ru chung ril hi tuman an hriat thiam pui tak phak lova tun thlenga tha ala nei lo te le tha pakhat ma nei lova mual aliam thei mai ril runa te hi tuman an chan pui phak ve heklo alangin soi chuak thin lo ma se a hming choi nung tu tur tun thlenga fa ala nei lo mol mai hian aril ru akapa
chu aril ru a ariak reng bok sarai ne na an in nei lai po khan tlangwal no pang to lo takani a pathian thutiam chu omma se kumso maral hnu a po fa an la nei thei si lova nitin engna po thok se he athil tlak cham lian tak hian aril ru atina a engti ma atui tak tak thei lova tumbul bal po anei hlei thei to lo ani ber mai asum le pai zong te le atho rim na te angai to chang chuan heng zong te hi engatan nge ni ang ti in a in zo thin angai dana chuan eng anga hausa le nei nung po ni se tu le fa te anei lo chuan ataksa athi rualin asum le pai te po an boral ve nga langa a ming po thana ama an voi rualin voiliam ani ve ang heng thil zong angai to chang chuan pathianin a hne na thu atiam te kha a hre chuak le thina engemaw chen chu a tho veng le thin ma se chu be se na mei cher chu eng chen nge anunang pathianin a thil ti tum ti hlo tin nan khovel thil kalphung pa ngai te po a mang thin ti zong a sia a chu wangin atan po khovel kalphunga thil pa ngai te po pathianin aron mang ve dona angai thin ani lote hian Abrahama thin lung ruak ngoi chu engemaw chen a hno kha sak ve a chu wangin tuna aron kir le lo po hi atuarna ema a hma zong a in alunga lengemaw ti turani tlai khat chu an ran rual tlat na hmuna Abrahama lokal a chhia hlo Eliazaran alo hmu chuan aron pan vata apu in lota a hmangai zia hi a hriat pui ve wangin apu ril runa hi a khongai ani an ran tlatir na hmuna hian saso thing ading khat thup maya amor mi momre an a ho tir hi ram thatak ran tlat na hmuna ta na du thu sa mani ba ka ran veng tu te tan po chol ha dam na tur thing buk lim nuam tak atam bok apu bula Eliazar chu avadinga apu in alo biak mai si lo wangin rei tak chu in belovin an ding duna ngoi reng an din hnu chuan Abrahama chu a chhia hlo lama arun hoya Eliazar nangpo in min chhu asan itum ve ani lo mo arun ti a abula a chhia hlo tlangwal ding chuan nui var chungin kapu ke chuan ka chhu asan ve top lowang che alo ti a tu dang zong a in Abrahama ril runat na hi anupui sarai hian a hre chiang berin arin om Abrahama hian aril runat na hi anupui laka hian thuptum sham thin ma se ril runat na an in trom tlatawangin je phlei thei anilo an hun lai hiam mipa puiting to fa nei theilo le meiche fashing theilo te chu mishing musit omber an ni a mi te endong an ni a an chung khat leina te taknial po in an ngai sang theilowani hetia nga fa nei lova rei tak an om to awang hian Abrahama tenu paril rubei dong lutuk chuan thil tam tak an ngai to thina sarai po hian a thian te ti dan tur te thlengin adon thinani a thian te chuan Abrahama hian fa anei theilowani nge hi hetianga pahau sa le ming thangin meiche ching nupuetan a han nei mau mai hi avahan khongai thlak te lul an ti te aring thin Abrahaman musit na tam tak adong ang bokin anupui po hian elrel na apum pel bik lo nupa naw nei theilo chungchanga hiam meiche thiam lova an pu chot thina wangin sarai tan phei chuan thil tor hreom lutuk ani ti sia in voitam tak chu Abrahama po hian atong thamuan thin bok Abrahaman zana ator lain anupui sarai chuan mo aphur thunga chu wangin an fashing lo hi sarai tan chuan an che thua ni ani ber ome hetianga thiam lo chantir tu hi apasal ero chuni lovin midang vek anni ani Abrahama phei hi chuan anupui thawang hi a hauna sa mani annu paril ruha luat na awangin inbiak tlema an tlaka an inbiak tlem na chuan annu pa inkara thil du omlo tak tak te po a hring chuak hial thinani hetianga annu pa inkara khi a oma pianga lo mit mei reng tu mei che pakhata oma chu mei chia chu tu dang nilovin sarai boy nu hagari ani a
he meicha hian api le pu ril ru ha na le mang an na hi aril ru a apai renga he an van duaina hian atan enge ham thatna a thlen theyang ti alo ngai to ve reng boka he meichiril ru khazet hian api le pu te dai turin eng thang cha nge alo kam ti ero chu a hriat mai theilowa a thang kam chuan per hun ala nei che kang ti chu a ring nget lata a per thel mai lo nan do thei takin a vil reng bokani hagari hi mitong tam lo ani awangin aril ru athil om hi a phu chuak ve zen zen lova adu zong le athil tum te hi hriat har em thin sarai po in a boy no thil tum hi a hre thei ngai lova ton tuma athil tum phei hi chu a hre lo le zwala Abrahama nen engchen nge an in nei to ti azo tum po in engril rupu in nge a boy no hian azo a hre thei heklo hagari hi boy thu oi thei tak le mongzang tak chuani a na tho reng renga api mit atlung em thin hetiang taka angoi choi hi sarai chuan alat lei rol za zumwang chawa angaya ana a tho that phot chuan ami zia hi chu api hian apom zam theiani api hian na a tho that em awangin athil ti swala po a hauzen zen lova annu pakara aron tlak ze ve lo phot chuan sarai hian hagari hi soisel na tur a hrelo ani ber hagari ril ru chung ril ero chu api sarai hian aman phalo chiang kher mai hagari ngoi choile in cheina ngaina thar tariau te po hi api chuan alo tlei rol to wanga angai maya ma se aring thel na samai si a sarai boy nu hagari hian manni de lokhan mumang mak tak mai amanga chu amumang chu ataka chantir adu a chantir thei vai chuan khovel chanchin hi herdang lam vekin a omdon ani chu amumanga chuan apu Abrahama hian din mun poimo ber achanga ama atang chuan kongpeng ni lian tak tak hi alo chuak nge ani hagari hi ai kupta mi ani angin khopui mi ani a chu wangin hetianga inson kwal reng mai hi akham ve to ema anun dan thar hi aning hlua athil du zong po thang theilowa boy a han ni hi wandua ya inti em mai ni anun ram hrim po hi aning thokata api sarai ne na in kai hnoi thil te thlengin a mu pe lo em mai ni api hi thin sia ti ema achunga thathan chwa ve thin ma se a boy ani meu wangin alung a oi thei thot lowani ai kuptara ma kha chuan tu boya ma a om ngai lova faro ina alo chuan kai tangin hlinin alo oma boy alo ni ta si a Abrahama ten ai kuptaram an chwa sandon khan faro an ran rual apek ang thovin ani hagari po hi pek ve ani a chu wangin apile pu te hi eng anga tha po ni se boy ani na hrim hian alung ati oi theilowani ani na hrim hian alung ati oi theilo wangin eng hna po aliana te in atan chuan phurit an ni vek si a eile ina po apile pu te eile in ang chu trom thin ma se a eitui tak thei chuang lo puan tha le moi ber te po nein hathin ma se atan chuan sai ip nen alem chuang si lova hetianga aril ru chung rila tur kha pai reng ani awang hian apile pu te hi an sahuata tak han khoi sakhi athil chak berani a an fanei theilo na chu an sahuat lai ni ti la chu a hre chiang em bok tunma kumsari lai kalta a Abrahama te po ai kuptarama an omlai tang dai to khan hagari hian a aya miro pui tak han kher vel hi alo chak to thina khati huna tang to khan apu Abrahama zuna hian alo wai to nge ani Abrahama pasang zoi dar phar thatak le mel sarwang mai hian a thinlung alwa khat ne em thina tunhnuah po hian apu samte chu akumin lo ti truak ve to ma se azuna uai alabang thei chuang lo nula puitling alo ni ve ta ti a in hriat atang phei chuan apu hi amit sir renga
abula hi nuwa mati a thalil ngoi mai ni Abrahama ero chuan hetiang lam rilru hi aput lo emawangin Hagari lo nula ve ta hi alo hre reng lovani hetiang khop hian Abrahaman Hagari hi nula enin la en lo ma se Hagari thung chuan do thei takin apu mit mei chu alo en kiawa engnia emo chuan nula muin apu hian aron mu ve nge in aring tatani chu hun chu Hagari hian do thei takin anga ka chu huna chuan athang kampo aper to anga athil tumber api thinlung ti ke somle arilru a phubalak alo tum thin te chu alo hlo ting to don bokani Hagari hian nulati tuai thatak ani ba ka apar vullai takani ti a in hrichiang ema chuti rualin api sarai tarzur to takle mei chiching boxi hian apulung oina khop mangai na ape thei lawang ti rin na lian tak anei boxi api sarai hi a mel zong a tha thlot mai ani anga mel thale du hi ala mungai lo mase tuna chuan awang lain mual aliam to avun te po an lo zur ve ta pitar mai alo ni ve ta arilru ati hlotlin atum ru em be tur chuan ma lak tran a hun to in a sia api le pu bula chuan a huang taw sot ta hle maya a chet vel na renga ma ni in rin tok na po anei lian hle ani ti alan tir fo boka api thin rim ato chang po in apu Abrahama ahmangai wangin ado ram thin ani apu Abrahama eile invel tur chu avil hne thin ema awain in lain no chan ve po apel ma in alo thit kha sak zung thin ani tlai apu lo ho po mongzang le hlimsarin alo chiao au wat thina akerol han me sakle a phei khok ti fai sakte a chak zek zokani amit menga tang chuan apu chu a holo hle ani ti le atan chuan engma ue nei lo ani ti hi a hriat hlia boka apu in adil hun chu a hlotlin hun ani mai Abrahama hi chuan achunga Hagari kho sajia hi aman thiam lok lova api sarai ero chuan a mu thel lo hle thungani engma thin hanti rim na em tur alati lo wangin a pasal ron ho ruala Hagari han no chwa zia chu tha ati boxi lova apu laka omdan tur hi sarai hian aboi nu hena soi cham chi ma se Hagari hian azom hlei thei si lova chu wangin apu chu nai to mia lo turin ati taringot mai ni hetiang hian api in aril ru hi loman phave ma se Hagari chuan athang kam chu sut tum chuang lovin angul chu aso nget sawa nunglam hoi kir thein a in hreto lovani sarai nung changpo alo in thak na sata hle mai ti Abrahama hian a sia engwanga hethiang nung chang putta nge ani pheizong angai to phalo anupui hi alaka tang hian atol hlatul tulin a hre thina hei hian amang ati angril ru hle thinani Hagari hian apu nung chang le hoi hera engma danglam na mulo ma se api nung chang lo danglam ta hret hian athil tum chu zoin a in mung tan chho zelani ti lantirin a sia a hlimril ru hle maya anrama hian thlasik lain ru asur thina wangin tuna po thlasik a in tan chho me kani ti hriat tirnan an omna mamre tlang chung vela chuan chhumdum cha pui ading lua reng to mai ani thlasik ruwa rei taksur tur chu urlokin nu ho te chu changsiamin an man hlela sarai po kel hnute changa pol tur buai puin atul ve thei em mai ni ruwa pui a hlato lowani ti entirnan thaler vai vut khoro tak chu ruwa fang lian takin aron deng khusut suta tuna tanga rei lo te an chunga ruwa pai chhum te chuan an thil pai chu lei bua in ruwa lo sur to donani chu ruwa sur atanga lo chuak tui hok te chuan thaler vai vut te chu ron chia hnongin lui kor te po aron ti khat le don si ruwa pui aron sur tak ma an bung bel te lo seng hoi thaturin sarai chuan anaw te chu a fui sawa an pi fui angin nu ho te po chu in ma khwa in an che sau hlom boka
tlangwal le pa ho te ro chu nilengin ramlama an khosa thina Abrahama po ramlama atap ngun em bok hetianga an in sing sak zo fel to chuan zan lam chu hun thol ani awangin sarai kho har chuan a mei che pui te chu apuan inalenga asom thina a inleng nu ho te chuan an fa te an ron hruai ve thina wangin sarai po in kho har a hre man ngai meu lowani an ti na a chuan thil tam tak an soi kwal chiam thina nu ho na chuan atopa an fa te an soi kai lo thei thin lova sarai chuan soi tur hre ve lo ma se abula naupang hlim taka an han che vel chu hmuhnom ati em thina apuan in chung chu alum nuam boka naupang le nu ho te po in nuam an ti hle thina ni nu ho te hian an pi ber din mun hre om zia hi an hret thiam puin an khongai ve ema han pui ngai na an hret lo ba ka han hnem dan tur po an hre hek lo an puan in lai taka puan dup pha chunga hian sarai chu a thu thina asir to ka nu ho le an fa te an thu bial lai thina hemzan po hian an ti thin dan ngai te in nu ho te chuan thil vei zonga piang an soi khoma an fa te po an bula an lo in fiam boka ti chuan zan alo rei deuh hnu chuan naupang ho te chu an nu te theu bula an let ta phung maya nu ho te po in soi tur dang vak hre to lo ma se naupang lam chu an piril ruti nat an hlo wangin soi lo sham an tumani zan rei to taka pa ho te po ramatangin an lo ho ve ta ti an hriat chuan nu ho te po in an pi puan in atangin an fa te an pom chuak ta thlia a ti chuan sarai chu aboi nu hagarinen chau chuan apuan ina an om le ta a apasal Abrahama po aron thlen ve mai arina wangin sarai chuan aboi nu chu mun te lo ti fel turin a hrila ani po in a thei angin alo ti pui ve boka a inleng nu ho le an fa te mol kha amit thla a an la chama wangin aril ru po ala zang hle maya abula aboi nu ero chuan api chevel chu chik fashan hian alo mit mei reng thungani api hna chuan kapi po zan ina zet chuan a hlim hle mai mo aron ti a aril ru a hlim na om chu aboi nu po hian a chu sak thei aring lova aboi nu chu en po en lo hian o hlimte reng mai alo ti ve maya hagari chu a han ngoi le wang nu chuan naupang ho khan an ti hlim che ani mo aron ti le a athil ti lai po tha chuang lo hian sarai chuan te reng mai ati a hagari chuan kan nei thei lo thil te hi min ti hlim ber tu te an ni chok thina sin aron ti le a hagarin he thu a soina ki hi sarai hian alo man chian em wangin a thin aron sajak maya aboi nu thu soi chu chik takin a han ngai to ale a engma han soi chun jom tur chu hrelo ma se aboi nu chu thip zet hian an mel ko ka hagari la in hre om po in alo om du lova anjin na kong zonga mei che tam tak thataka thunun thei tu khan tuna chuan pakhat po athunun thei talo hi sarai chuan mak a in ti hle maya hoipir angreng taka na thok mol chungin hagari chuan api chu aron mel le a mela chuan api hi a tham lo hle ani ti po a hriat thei ani api sahuata adekani ti a hriat awangin alom ril ru hle a he hun hi remchanga man atumta a alu chu poiti mel taka thingin ama hriat tok lekin aphun sepa api in amit mei rengani ti po a hailo sarai in sum theilo chuan hagar iril ru a ivei kha han soi chuak lo te aron ti chuak tuar maya hagari chu arukin anui vera api lam churon hoin engati nge kapi ithin rim ihlim na chau hi kangai tu asin kapu Abrahama hlim na nen hril hai mel tak hian aron ti a sarai thin rim ero chu aladai chuang lo Abrahama isoi lo engwangin nge ani te isoi kai tak aron ti a hagari chuan thok a han la te a kapi chuan kapu hi a hmangai tak zet ani lom ni ati a aboi nu huang tau zia a hmu hian sarai chuan han soi le tur po a hre thei mai lova ngoi rengin ading taringot maya
Hagari bok chuan kapi i hmangai ti ka hre chiang alom a reng thu a kapu te ang hi chu tunge hmangai lovang a ron ti le a thu soi le zel tur ngai tu le ni om takin a han ngoi le ri a sarain a boy nu huai sen zia a mu hian makati ema engthil tak chu ti tu mangmo atiril ru newa a boy nu hangarin huai sen na a chhar thar chu manzui tum ni om takin api aron hnai le a kapi thu ha dam te khai I ha te hiani ange ti pa in api dara aron doma sarai chuan a boy nu kut chu rang takin alo thin thlak sak thuaya hagar I thil tum chu min hril tlang lo te aron ti le a hagari chu a han tol son hreta in pha hniam om tak hian kapi chu a boy nu laka a thin ari mani mo a han ti a sarai tong ngai na shelo chuan a boy nu chu puan in atang chuan a hnot chuak taringot maya abulo omatan po adu to lovani hagari chu ngoi rengin puan in atang chuan a chuaka ne na changa a in hria ta wangi ro chuan alom ril ru hle maya atum ange in api chu hliam ta a in ngai ni sarai chu puan in chung eng de urei roi hnuaya chuan a thungoi renga an vela thli thovuk vuk chuan a puan in bangte chu aron chem puar pup maya a boy nu hagari thu soite kha ngun takin a han chui kir le a enge a boy nu hian atum a hre chuak thei si lova a in leng nau pang ho te kha angai to chuak le a nau pang ho mel lim tak te khan ati lim thar le in a in hria a thei ngil thei ta reng lo maya a pasal a han ngai to le chuam a thil du ber a nei sak thei si lo wangin a khongai ema fa a nei lo wanga a kho har thin na chu nem thei a chak mai ni hagari a han ngai to chwa le chuan aril ru a thik na riau te po nei ve ta in a in hria a thil tam tak a chutin a boy nu hagari thu soi om zia kha hre chuak ta in a in hre ta tlat maya hagarin a thil du te chu I petura ka ngai ati te kha tuna chuan aman thiam ta ani tak mo ka pe molang a han ti chuaka hagari thil tum chu aman thiam ta a aril ru ero chu anangoi ngoi mai ni aril ru nalutuk chuan karei lalpa ani theilo Abrahaman adu ozong lowang aron ti chuak phong maya abianga amit tui alo sur zunga a thut na hmuna chuan abok thopa amu hil zuita a Abrahaman an puan in aron thlen ve meu chuan var trian ani trep to a ranrual an khung na in pakhat tlang atanga lungron lumin adel sia ta wangin chu an siam khotlai alo ni a anupui sarai lo mutta na tang chuan alo trapani ti a hrengal maya atra chan po a ring thiam ngal mai bok anupui bula chuan zuk thing thi in abeng bula sara a han ti a sarai chu chiang manglovaron mengin a han in beng ka nga Abrahama vek chuam sara zan in chu nangma chawin emni ilo om ati a sarai chu amut na atang chuan alo tho chuaka a pasal ron holaya amut na hmuna po mulova mun danga alo mu chu a in thiam lo hle maya a pasal bula chuan lo tho chuakin a sam thur te chu a han hui mam thuaka a pasal hne na chuan kalo nga na lama che kalo mu thlupalani in thiam lo ti hriat tak hian aron ti a Abrahama ero chuan anupui omdan chu a hrerenga poyeti mani sarai hne na chuan engtin nge ilo om ilo trapni in ka hria a engwange ti in anupui chu a han hnema a pasal chunga hian a in thiam chia lo wangin a pasal kutata chu tal chu a han tuma ma se Abrahama la chuan alo kwa nget sau mai si a ti chuan a in thup hlei thei lo wangin aron tong chuak ta a o Abraham aron ti a amit tuin aron zui ngal boka aril ru a hun rei tak alo pai to chu tun hi soi chuana hun ni in a hria a an pa hian eng ang po in lo ngai se aril ru chung ril chu phor aril ruk ta ani sarai chuan lungchiat mel tak hian kalalpa min lo ngai dam la karil ru a thu omte ka hril lo che chuan kapuak ke thei hialin ka in resi a aron ti chuaka anupui thla engamati chung alo
anupui tha engamati chung alo tongmo na chan hi hre theido na in hriat awangin anupuin arilru aron phor hi apoi tilovani kadu taksara engin nge tilungai che min han hrilte khai aron ti ve a apasal odam thap chuan sarai hi athamuan em a atir chuan tong tha theilo ma se apasal odam thap hian huai sen na thar aron pek ta ka wangin rilru thol takin adu zong aron soi theita ani Abrahama hena chuan kalalpa itan le tu tan po ke hian enge tangkai na kanei o Abraham kavahan poimo lovin kavahan lak lo te lul em traptiti hian aron ti a Abrahama chuan athil hriat chu oi harsa ati hle maya anupui chu pan hnain awachela kadu lai eng thu nge isoi tak eng iti na nge ningai ati a apasal rilru na hmel hi sarai hian mu adu lo wangin kun chungin apasal hne na chuan Abraham ngun takin min han ente tuna chuan kalo upa in tarmai kalo ni veta naktip maya khian ka kum hian ka tak samoi na zong te hi min la rok sak ngei dona chuti huna chuan asoi zom theilo wangin angoi tareng maya Abrahama thung chuan anupui chu akwa nget sawa kamhangai sara upat na le kumtam na hian idu om na hi achu sak ve theilo wangche chutiang thu te engati nge isoi tak mai ichunga engthil nge lo thlengta chule mangai tak chung hian a han ti le a hetiang thu asoi lai mek po hian anupui rilru lo hliam tu chu zong ni om takin Abrahama chu a hoivel ruaya sara chu ngai tu ana bol hlo tak chu tu lo fa chenge chutiang thil chu irilru atanga lo chuak ve reng ani karing si lo a han ti le a sarai chuan zoite hian chu keima atanga chuak ani a keima rilru dik takani aron ti sepa anupui thu soi chu oi lo mel zet hian zalo takin a han nuya sarai mel thatop thang chuai theilo samtha moi em chu lung oi takin a thir vongvonga kadu lai khovel lal ro pui ber faro me upo in anupui ta na du em che a kata ini awang chawin a chhuah thei che ni kha pathianin nangmin pek ang tluka hlu hi to mihring ma in an ladong lova to mihring ma in min pele theito hek lowang Abrahama chuan aron ti le a apasal dara alu ngatin sarai chu angoi renga engemaw chen angoi hnu chuan kalalpa moina le du om na mai chuan meichhia atifam kim lo ani ti te chu a hre chiang ber tu ini lovem ni meichhia apasal du le mamo po pe theilo tu chu meiche tluan tlinga apom thei si lova in thiam lo mel tak hian aron ti le a anupui rilru nat na ber le englai po a rilru kap tu hi a hriat na a rei to awangin a khongai em a tuna a rilru nat na ber a han cham chuak po hi ngai thlak hre om ati em bok anupui apom lai chu tha in an puan in chhuata chuan a vei kwala chuta ohniam deuh rai hian sara eng iti na nge min hril lulte aron ti le a sarai chuan apasal chu awapan hnaya apasal ero chuan anupui hmela lungai na chhum dum lo lang chu hmu hre in alo en ngam lova chutia anpa kun lai chu a hnung lama tangin sarai chuan awakwa a kalalpa ka thu soi om zia chu i hailo kha min hmangai na thuk zia hi ka hre chiang em a ma se ke chuan karul ve thei si lo che a Abraham imihriat angin meiche chan ve le meiche ruak mai nupuya min nei si a ati lai chuan Abrahama maktilu tuk chu aron in hera nilo sara soito lulsu aron ti chul maya nu pa in hmangai em thin lung chu thudik tal tum chuan aron vona tangoi ngoi maya anma ni ba ka midang te po in an hriat vek to thudik englai po a mumang chia ronzel thin tu nu patuak thar te thil hlau ber van duai chung chuang te chunga van pui chim thin chu an chunga po alo chim ve ta a soi thuya mitui ko chuak tam tu mai chu soingam lovin rei tak lo pe hel thin ma se soi turin an ma a chhop chhuah sak an ni miau boxi a he an lungai na in trom
tuma dembik thei si lo hian an nu pamit tui voi tam tak lo ko chuak to thin ma se an kara mangai na thuthlung so nge tu ber po ani ve tho bok anupui mit sen treu chu Abrahama chuan a han en non le a zoi deuh saphian hetiang thu zong sara soiturin ron phor lul to te su khai hetiang thu zong sara soiturin ron phor lul to te su ka hredu to lo lalpa pathian chuan aram min pek tur lua tu tur le kan lung kham ber fapa pek min tiam kha kha tu tiam kan in nga na ber kha kan tha tham tur ani lowang ka mangai a han ti le a sarai ero chu engma shelo angmain adin nga in alading renga engtin ma achang lovin a pasal chu a hoisan ta mak maya anupui chan na alo be sei em a hriat tak si lo wangin Abrahama chuan awapan hnai le a zoite hian sara itan chau po ni lovin katan tak po hian rin hi a har sa thin khopasin awati a sarai ero chuan engtin ma ala chang chuang lo Abrahama chuan awapoma kalaka iril ru ilo je brei thei hle mai ka kianga iron kalve thei lai reng po in ma ni om I thlang jok thin si a hetianga ril ru koi I putatlat thi nangma atanga chuak ani theilo he ril ru chia hi tu in nge achi iril ru a ron tu a ka om lo hlanin chu achi tu chu alo vul chuak ta thin ni in ka sia ka soi digem sara aron te a sarai chuan chanjai reng rel lovin angoi tlat maya engemaw chen sarai ron tong alo ngai chan hnu po a engma aron soi tak si lo wangin Abrahama chuan ka hmangai dan che hi hrefia theila ka wahan ti te lul em ati vong maya ole tikhan episode som na tan chuan lo du tok le tari ila min ngai thlak sak awangin kaloma episode som pakhat na min lo ngai thlak sak le don nya